Isua Krista hmingin chibei ka han buk leh vek a che u. Vawinia chuan ih devotion kan tih eh thlarau nuna inchawm chakna thlarau lam chaw vawinia chuan kan han uar leh zual dawn a, Bible doctrine a ni lo tih duhna a nih chu. Chuvang chuan Bible ah hian chawrum a sawi a, hnute tui a sawi a, a pahnih hnih khan kan mamawh a, mahse hnute tui chauhin tumah puitling a nih theih loh. A pahnih khan kal kawp tur a ni a, chuvangin Bible ina chawrum a tih chu Bible doctrine kan ti a, Kohhran doctrine a ni lo, Bible doctrine kha a ni. Chung chu kan zirlai tam tak thlirtu chuan inhriain kan ring a. Tichuan, vawinia chuan Bible-in a koh hnute tui a tih kha vawinia kan zir dawn a, chu chu devotion tih ang pawhin a koh theih bawk ang. Tichuan, vawinia kan zir tur, vawinia kan sawi tur thupui hi thlante chunga huatna lo thleng thin hi engvang nge tih kha a ni. Vawinia hian koh te a ni lo nia kan zir tur hi. Chuan kan topic hi a pui a pawimawh a, thlan te kan tih kha koh te chu ni dangah lo kal leh ang. Chuvangin vawiin hian koh te tih leh thlan te tih kha thlir hrang ila topic ang chiah hian tichuan ni dangah kohna kha a rem hunah kan la ti leh tur a dah ang. Umm chuvangin vawiin ah chuan engvangin nge Pathianin a thlan te hi huat an hlawh a, huatna hi engvang nge an chungah a thlen Tih kha vawinia kan zir dawn a, chung chu zir dawn chuan chi hrang hrangin step thum vawiah kan kal dawn a, thlan chu Pathian thlan kan tih chu nge pakhatna, a pahnihna ah chuan Pathian thlan te chungah engvang nge huatna lo awm point panga kan kal ang, tichuan thlaraua chak lo tih kha hriat thei tur khami pathum kha kan kal dawn a, a rei deuh anih pawhin. A buatsaih tu mah in darkar tam tak ka pe a, ngaithla tu darkar khat vel chu a tam a tam lo lutuk tawh rawh. Darkar engzat nge ka pet in ring. Chu chu ni ta chuvangin a chhan chu kar tin hi nitin ka rawn ti thei dawn lo, a chhan chu hna ka nei. Chu ka hna Bible ka siam leh din mek hi ka zawh hunah chuan hei ai tam zawk tih theih hun te ka la nei anga, mahse tunah hrih chuan ka Bible hi ka dah pawimawh ber avangin video rawngbawlna hi Ka rawn uar thei lo ka tum angin chuvang te chuan kar khatah video pahnih pathum te anih chuan a lawmawm a niang tun dinhmun atana chuan chule chuvangin thlan te chungah huatna lo thleng hi engvang nge tih kha a ni dawn a anih chuan thlan te Pathianin thlan thlan kan tih kha Pathian mi hrang hrang a thlang vawinia company a turah te ball pe turah te chi hrang hrangin min thlang Dinhmun chi hrang hrang, mi hrang hrang, hun hrang hrangin mi a thlang. Mahse vawinia rawngbawlna in kan sawi dawn a, rawngbawlna kan sawi khan rawngbawlna chauh area kha kawk lo tih kha hriat tur. Mahse Bible atang chuan rawngbawlna a nih tlangpui thin avangin Bible atangin kan sawi anga, mar chu i thlanna zawna kha company ah nge, business ah nge, singer ah nge, eng zawnah nge tih kha chu mahni ah theuh khan a chiang mai tur a dah ang. Chu chu a lo ni a, chuvangin Pathianin engtikah nge mihring hi a lo thlan tih kha vawinia kan sawi dawn a ni. Thlan nih avangin hriat ngei ngei tur tihna pawh ni chuang lo, miin thlang mah se Pathianin a hre lo thei, hre lo khan a thi thei. Vawinia chuan Pathianin a thlang che tih i hriat a pawimawh a, chu i hriatna chu tam tak puitu tur che a ni. Umm, chuvangin Pathian thlan kan tih chu nge, Pathianin a thlan kan tih chu nge? Tih kha hmasain sawi ta ila, Pathianin mi a thlang kan tih chuan thlan loh kha a nei tih kha a chiang ta a. Thlan kha a pawimawh a, thlan loh kha engmah an ni lo tihna kha kan sawi lo. Buaina hian a hniam zawk leh a sang zawk pakhat mah kan sawi lo, aw thlan kha kan sawi tawp a ni. Pathian mi zawng zawng min hmangaih vek kha ka hriat tur. Chuvangin Pathianin a thlan kan tih kha enge kan tih chuan Mi tam tak zing atangin a thliar a la hrang bik ta a. Unau 12 an awm a, Josefa kha a la hrang bik a ni. Davida u leh naute zingah khan Davida kha a la hrang bik a ni. Midang kha Pathian a hnawl tihna kha ni miah lo. Kha kha hriat hrang tlat ang. Chung tiangin Pathianin mi a thlang kan tih khan engvang nge thlan kan tih chuan purpose tih tur a nei a. Hna ti turin mi kha tam tak zing atangin a thlang tih kha thlang tih awmzia chu kan hrethiamin kan ring. Chuvangin chumi thlang kan tih chu mi tam tak atangin la hrang la hrang kan tih vang khan hmun hrang a awm ngei ngei tur tihna kha za a za a ni chuang lo aw. A ni ta a. Chuanin thlang kan tih chu chhinchhiah la hrang midang nena awm hrang, awm hrang kan tih khan kha hriat zel tur taksa a awm hrang kher kha a ni vek lo thei maw? A kha hria ila. Chuvangin kha kha Pathian thlan kan tih chu a ni. Umm. Chuvang tak chuan chu Pathian mithlan chu engmaw midang zing atangin taksa pawhin a la hrang thei a, midang zing atangin taksa ah la hrang chuang lo mahse a dang bik. Eng atana maw tih tur ruahman purpose Pathian atan a pe a, mission hnathawh tur atan a pe. Chuvang taka mi tam tak zing atangin thenkhat kha a thlan na chhan a ni. Umm, kha khan kan fiah. Chuvang tak chuan Davida chuan a hre fiah ta a ni. Kha thlang kan tih chu engmaw Pathian chhinchhiah kan tih kha. Pathian nia chhinchhiah chawimawi ni turin, chungnung ni turin Pathianin a chhinchhiah bik. Pathianin an ti nge kan ti dawn, hriat hran turin Bikna a pe, bikna a dah kan tiang chu. Hleih neih Pathian niang tiang khan rawn dah leh lo ang. Khang zawng zawng kha hnawl vek ru tu. Tunah hian Pathian in hleih nei bang ani hi a thlang tihna lam kha a ni lo. Thlang mite hnenah engvang nge huatna lo thleng tih kha kan sawi duh chu a ni. A maw? Kohna chu hran pah awm. Aw engpawh ni rawh se. Khami chinah khan kan chiang tur a dah ang. Psalm 139 chang 14 ah chuan Davida khan engtin nge tih? Davida khan thlan a nih chian zia kha A hre chiang ta a ni. Psalm 139 chang 14 ah, Nangmah ka fak ang che, kei chu rapthlak tak leh mak taka siam ka nih avangin a ti ta a ni. Davida khan engtin nge tih kha rapthlak tak leh mak tak, fearfully, wonderfully tih kha a ni. Rapthlak tak, rapthlak tak ka tih taka hi Pathianin mihring min siam a, Genesis bungkhat chang 26 ah kan anpuiin mihring siam ila a ti mai khan alo mi? Rapthlak tak leh mak takin i siam ila kha ti lo Pathianin. Engvangin nge tah hian Davida hian rapthlak tak, fearfully, leh mak tak, wonderful, a siam ka ni a tih? He rapthlak tak kan tih hi Hebrai tawngin Yare a ni. Yare kan tih chu tih Chawimawi, reverence, zah, hlau, fak tih kha a ni. Chu chu a ni ta a, chuvangin a dang leh ah chuan Yare tih awmzia chu eng nge kan tih chuan chawimawi ni tur atan a maw, zah ni tur atana Pathianin a enkawl bik tih khan awmzia awm ta bawk a ni. Kan hrethiam em? Rapthlak tak Davida khan unau tam tak zingah Pathianin a ni kha a thlang ta bik a. Chumi a thlanna bik chuan Davida chuan a hre chiang ta a thlan a nihna kha. Chuvang tak chuan rapthlak taka siam ka ni a tih kha original a Pathianin min siam dan kha ni lovin unau tam tak zinga ta chhinchhiah bik chawimawi ni tur leh zah ni tura chungtiang anga treat ni tura thlan a nih bikna kha a hre chiang a, chu chu ni a rawn hman a chhan chu kan hrethiam tawh. Chuvang tak chuan Davida khan thlan a nih chian zia a hre chiang a, chuvang taka rapthlak tak tih Yare Kei hi danglam taka treat tura duan ka ni, thlan ka ni tihna tluk a nih chu. Engvanga maw thlan a nihna a hriat chianna khan danglam bik a nihna amahah khan a chiang ta a ni. Aw, chuvang tak chuan, chuvang tak chuan chu taka chu thlan kan tih chu a ni. Chuvang tak chuan thlan i nih chiah khan i unaute zinga ta taksa in lak hrang i nih pawh awm ang a, lak hram lem loh pawhin awm ang. Tiraw, Josefa kha a u leh naute zingah khan a awm a, mahse a hrang tlat, a taksa lak hran a awm hma khan a u leh naute huat a hlawh. Engvanga maw? Pathianin u leh naute vai khan a thlang lo. Engvanga nge a that bik vang pakhat mah a awm lo. Pathianin tih tur bik Josepha hnenah a pe. Mission, rawngbâwl tur, thawh tur, purpose, ruahmanna, plan a nei. Chumi tana thlang bik kha a ni. Chutah chuan a unaute zing ata tihhranin a awm ta a nih chu. Tihhrana awm chiah atang khan, tihhrana i awm chiah, thlan i nih chiah khan eng nge lo ni ta? Pathian thlan kan tih chu thlan te chauh dahna hmunah khan dah i lo ngai ta a nih chu. Thlan te chauh dahna hmunah dah i ngai Pathian in a thlan che chuan chu chu Josefa nunah pawh kan hmu, Davida nunah pawh kan hmu thlan an ni. A dang pawh kan la hmu dawn. Chu chu a lo ni ta a, chuvangin thlan tih awmzia kha kan hrilhfiah a, kan hrethiam tawhin kan ring aw. A nih chuan thlan kan tih chu khang zawng zawng kha la tawi ang. Thlan kan tih chu tam tak zing ata tih tur, mission, purpose, plan Pathianin neiin hei hian thawk rawh se tia chumi purpose, plan leh Mission hna thawk tur tan tam tak zing atang hei hi a thlang ta a, chumi awmzia chu midang nen thlan loh nen an ang lo tihna a ni chu. Chuvang te chuan tih hran a lo ngai ta a, a chhan chu engvang maw? Tih tur hran pa a nei a, chumi tan Pathian ruam han bik a nei a, ti turin, thawk turin a ni kha lak hran a ni. Chuvang te chuan thlan ve loh te, Awmna hmunah a awm thei lo a, thlan te chauh awmna hmunah awm kha a ngai ta, thlan a nih tlat avangin kan hrethiam tur aw, chu chu ni. Chu taka chu Davida chuan rapthlak tak leh mak tak a tih rapthlak tak kha Hebrai tawng chuan Yare, Yare tih chu reverence, reverend zah, reverend tih chu kha reverend kan tia kan kah kha zah zah. Ropui fak mak ti tih kha a awmzia chu a ni. A dang lehah chuan chawimawina leh zah ni tura enkawl thrit ka ni tihna kha awmzia a awm ta. Chumi tak chu Davida'n a hriat avangin a unaute zinga ta thlan a nihna a hriat chianna khan rakthlak tak leh mak taka siam ka ni tih tawngkam a rawn man a kha a ni. Chu chu thlan, Pathianin a thlan tih awmzia kan hrilhfiahna a ni sela. Chuvang te chuan midang thlan ve lo te awmna ah an awm lo ngai lo a, thlan te chauh awmna hmunah dah an ni thin. An duh leh duh lo khan lo dah an ni. Umm. Chuvangin Pathianin engtikah nge mi a thlan? Chuvangin thlan leh kohna thliar hrang leh phawt ang. Thlan leh kohna, thlan thlang an awm a, koh an awm a. An ang lo nih chu. Thlan reng reng, koh reng reng chu mi in Pathian kohna, Pathian in min ko an tih chuan eng zawnah pawh ni rawh se, Pastor rawngbawltu Evan Thlauh kha kan sawi lo aw, eng zawnah pawh khawvela hna zawng zawngah koh i ni thei, thlan i ni thei a kha hriat vek tur. Chutah chuan mi in koh ka ni a tih chuan eng nge awmzia? Thlan a ni lo tihna a ni. Bul berah koh ka ni i tih chuan thlan i ni lo tihna. Chuvang chuan thlan ni tur chuan Pathianin a thlan ni tur chuan eng nge ngai? Khawvela i pian hma atangin Pathianin a thlang te chu chu thlan kan ti. Koh kan tih chu i pian tawh hnuah Pathian a ko che. Thlang kan tih chu i pian hma daih khan Pathianin i nu pum chhung atang reng khan Bible tawngkam dangin a thlang tawh che. An inang lo. Chuvangin vawiin hi chu koh kan zir lo kan ti kha thlan chauh. Chuvangin Jeremia bungkhat chang sawmparukah chuan pum chhungah ka siam hma che in ka hria che a, chhul ata i chhuah hma pawhin ka serh hrang che a, serh hrang kan ti kha separate, dah hrang, la hrang kan tih kha a ni. Hnam te hnenah zawl neiah ka ruat tawh a che, ruat tawh che kan tih hi thlang tawh che tihna a ni a tawng bulah zel chuan ordain kan tih hi Choose thlang tih nen a tawng bulah chuan ang vek pastor chungchangah khan ka sawi tawh a. Engpawh ni rawh se, tah hian kan fiah leh tur chu Jeremia kha eng nge ni kha a piang tawh em? Piang lo. A pian hma atangin Pathianin a thlang nge a ko? A thlang. Chuvang te chuan thlang tih reng reng chu Pathianin ni ruk chhungin thil siam kan tih kha kan hria ang a. Mihring kha a siam hmasa ber lo, siam hmasa ber chuan mihring kha kan an buai ngawt ang tawh. Mahse Pathian chuan thil re re hi systematic takin a siam ta a. Mihring a siam dawn a, mihring chenna tur an boruak leh mamawh tur zawng zawng a duang hmasa ber. Chumi hnuah mihring an awm thei ta tih hnuah chauh mihring kha a hnuah a siam a. Mihring a siam meuh chuan an chenna tur zawng zawng engkim kha peih fel vek a ni. Pathianin a thlang kan tih ho reng reng chu an a thlana te thlan an ni a, an nih hmain, Pathlana te an lo pian hmain, an lo chhuah hmain ti teh ang. Thlan a nih chhanna, thlan an nihna tur hmun leh hna leh tih tura kha awm sa phawt. Chumi hnuah chauh chu hna a ruatah chuan thlan te chuan awm thin. Jeremia chu a nu pum chhung atangiin zawl nei tur atana thlan a ni, ruat a ni tiin Bible a sawi kha thlan a ni kan ti. Chumi hmain hnam te tan a ni ta a, zaw a rawn piang tawh hnuah chauh hnam hi a rawn din chawp a ni lo. Zawl nei tur atan a nu pum chhung atang rengin a pian hmain a thlang tawh a, zawl nei atan zawl nei a nihna tur hmun hnam kha an mamawh a rawn pian hnua hnam siam chawp ni lovin a rawn pian hmain hnam a awm sa vek. A ni lo pian chuan a pian chhan ang taka zawl nei rawn nihna tur rawngbawlna hmun kan tih ang chu hnam khan lo awm sa a ni chu. Chu chu thlan Pathianin a hruai dan. Kan hrethiam in kan ring koh. Chuvangin an tan chuan tih tur platform a kha thlan te tan chuan thlan an nih an hriat ni ni thlan an nih an hriat chhuah a. Anmahni ke an pek ni ni tur chu an tan thlan an nihna zawn hmuna an tih tur kha awm sa a ni. Kan hrethiam in kan ring. Koh kan tih chu vawiina a full in kan zir dawn lo na a, mahse kan hriat hran thei nan koh kan tih chu thlan te zinga tel lo ho kha sawina a ni a. Chumi vangin i hniam zawk, i sang zawk tih kha vawiina kan sawi tum pawh a ni lo. Chung chu a nih pawh a ni lo, a ang lo kha a ni. A ang lo vangin vawiinah chuan thlan kha kan zir dawn. Koh chu ni dangah. Chuvang tak chuan koh ni tu koh tih awmzia chu thlan ni lo kha a ni. A fiah tho tur aw. Thlan i fiah chuan koh kha chu i fiah mai. Thlan lo zawng kha koh a ni. Chu chu a lo ni ta a. Chuvang tak chuan Bible chuan mi tam tak koh an ni a, mi tlem te chauh thlan an ni a ti. Mathaiah khan aw khami kha nakinah kan kal leh ang. Amosa bung sarih chang 14 ah chuan Jeremia kha ko a nih kha kan hrethiam ta tawrh a pian ta pian tir ta. Tun chu koh kan zir ang. Koh chu eng nge? Thlan ni lo tihna. Thlan a ni lo vang a hniam zawk a sang zawk a awm reng reng lo. A in ang lo thu kha kan sawi chawk. A process te chu dang teh reng mai. Mahse Pathianah hniam zawk a awm lo. Chuvangin thlan kal phawt ang. Amosa bung sarih chang 14. Tin, Amazia hnenah Amosa chuan, Zawlnei ka ni lo va, zawlnei tur atan piang a niam, thlan a niam, ni lo. Zawlnei fapa pawh ka ni hek lo, ran rual vengtu leh theipui thing enkawltu ka ni zawk a. Tin, Lalpa chuan beram rual venna ata chu mi la a, mi ko a, hei hi ko a ni. Thlan erawh chu pian hma atangin thlawn thlan a ni. Engkim thlan a nihna chhan ang taka mamawh leh tul zawng zawng kha a pianpuia biai a ni, a zawn hmuh leh hmuh loh chauh. Tun erawh hi chu zawl nei lo tur pui a piang a ni a, mahse koh a ni ta tlat a. Ani chu a pian atangin pianpui a rawn pai chhuak a ni lo a, a pian tawh hnua a tul avanga kohna dawng a nih vangin Pathianin a pe dawn a ni. Pathianin a thuam dawn a ni. Thlan erawh chu thuam sa a ni. A hria leh hria lo kha kan sawi lo nia aw. A nih dan kha kan hre. Mi inthlan mah ni se a hre lo thei. Hre loin a thih theih. Pathian a hriat loh chuan tuna kan sawi chu chung zawng zawng kan sawi lo a, thlan leh koh kha kan sawi phawt. Chuvangin koh i nih chuan college i kal phawt a ngai. University thlarau lam university thlarau lam college i kal phawt a ngai subject dang a ni kha kha. Chu chu a lo ni ta a, chu chu khami chenah khan kohna leh thlanna kha a inang lo tih kha hre phawt ang aw. Umm tichuan thlanna kha kan kal focus dawn vawi ni tanah chuan. Chuvangin koh tan chuan koh mi tan chuan koh a nihna chhanna kha neih sa a ni lo, piang sa a, nei sa a piang a ni lo. Thlan erawh chu thlan erawh chu nei sa a piang a ni. Koh erawh chu neih sa a piang a nih loh vangin neih tir chawp a ngai. Chuvang tak chuan college a kal a ngai ka tih kha. Thlarau lam college. Aw, chuvang tak chuan thlang thlan tan chuan a pianpui tawp mai a ni. Umm, chu chu a lo ni ta. Chuvangin. chu thlan mi ni tan chuan thil pathum hriat pawimawh deuh mai kan nei ta a. Pakhatnaah chuan enge kan tih chuan Pathianin a thlang che kan tih khan enge awm tur chu a thlanna zawnah ti turin gift Gift kan tih khan thil pek, thil pek tih pawh khan a fiah lo ang, thlarau thil pek kan ti kher a ni, gift kha Pathian theihna kha i hnenah pek a ni a, eng zawn pawh ni rawh se, a thlan zawnna hrim hrimah che khan chu chu i hnenah a lo piang kan tih khan a piang chawp a ni lo kan tih khan chu gift Pathianina a thlanna zawn che ti thei tura Pathian theihna i hnena awm a kha. I pian ken a ni. I pian atanga pek sa i ni, nei sa i ni. Chuvang taka thlan i nihna. Chumi chu i hre chhuak lo thei a. Pakhatnaah chuan i hre chhuak ta chiah kha. Kei hi chumi tan chuan Pathianin min thlang a ni maw tih i hriat chhuah chiah ni chu i neih tawh sa thil peka kha. I nunah a lo piang kan tih ang chu. Kha kan sawi kha hrefiang aw. A piang kan tih vang khan a nei sa ni lovin a neih nei sa a piang a nia amah in a hre thar a nih chu. Chu chu ni kan sawi. Rawih, nangmah in i zawng hnu. Hei hi ni maw Lalpa min thlan chhan. A pahnihna ah chuan chu Pathianin a theihna a kohna zawn chia theihna ama thil tih theihna i hnena a dah chu i zawng hmu ta a pakhatna ah. A pahnihnaah chuan i zawn hmuhna chuan chulai hmunah chuan nurture a chawm lian ang. Pathianin chumi zawnah chuan i zawn hmuh hlat avangin khami i theih Pathian theihna kha i thil peka hi a thang dawn ni lovin nangmah kha i thil pek nen in than kawp a ngai. I than dan level zirin he Pathian theihna i hnena dah tawh kha i hmu chhuak. Kan hrethiam dawn aw. Pek chawp kan ni lo kan tih kha thlan chu neih sa hmuh chhuah chawp a ni. I hmuh chhuah tam tur chuan i than a ngai. I than poh leh Pathianina a theihna i hnena a dah kha i hmu chhuak. Chutah chuan Pathianin a thuam chia chakna a thar a pe che. Engvanga maw hian ka sawi thiam theih dan turin aw. Hemi hi, hei hi, hemi hi ti turin Pathianin a thlang che a, chumi ti tura a thlangtute chuan hemi tih theihna zawng zawng ama thil tih theihna kha i hnenah a dah ta a, chu chu gift, thlarau thil pek tia ka sawi a kha chu ni. Chu chu thlan i nihna zawn inhre chiah kha tite khan i thlang i hmu chhuak ta a. A vai khan thlan i nihna zawna ti thei tura Pathian thil tih theihna a vaiin i pian atangin awm sa a ni. Mahse i hmuh chhuah tlat loh chuan awm sa ah kha i tangkai pui lo thei. Chuvang taka pakhatna ah chuan hmuh chhuah kan tih kha a ni. A pahnihna ah chuan chu i hmuh chhuahna zawn chu Pathianin a nurture, a chawm, a ti a ti puitling. He i thil pek kha ti puitling lo, nangmah kha i i puitlin rual zirin helai awmsa kha i hmu chhuak tam, i hmu chhuak tam a, a full a i hmuh chhuah chuan a pe thar, a thar a pe chawp che ni lovin a pek tawh sa che kha i hmu chhuak tar a, nangmah leh i thil pek Pathian thil tih te kha tikhan kan tang kan chhang dun. Umm. Chutah chuan chutah chuan i hriat tam poh leh i thil pek a kha. Maw? Pathianin i chhunga a dah thil tih theihna, ama thil tih theihna kha heti zat i hmuh chhuah chuan heti zat chiah kha a lang chhuak dawn. Heti zat i hmuh chhuah chuan heti zat kha hmu chhuak dawn a ni. Anih chuan enge kan tih tur? Lalpa min pe rawh tih kha ni lo. Min pek tawh sa zawn hmuh chhuah kha a thu hmang tein, Pathian mi hman hmang tein, tawngtaina hmang tein kan hai chhuah kha i mawhphurhna leh ka mawhphurhna a ni. I hmuh chhuah dan a zirin he Pathian thil tih theihna, Pathianin a thlan chhanna che kha tih lanin awm ang. Pathumnaah chuan enge kan tih chuan, Pathumnaah chuan i thil aw Pathian i tih kha i zawn chhuah tur i chhan tur. Chung tih ang chu chuan your gift is a place where your gift is exposed, never confuse your season. Chung tih anga Pathianin a i hnena a dah a thil tih theihna. I lan chhuah tawr, i lan chhuah tir chiah khan enge kan hriat tur? I inbuatsaih hun, buatsaihna min pe nia. Bible ah en rawh, tunge Pathian min hman tak buatsaih a neih miah loh, a training miah loh tunge in hriat? Joseph-a a training a, Isua meuh pawh a training, Tirhkoh Paula a training, Mosia a training. Chuvang chuan kha kha hriat tlat tur. Chuvangin eng nge awm? He thil pek hi i zawng hmu ta, i hnenah tih lan a lo nih chiah chuan Pathianin i hnena a dah a thil tih theihna tih lan a lo nih chiah chuan inbuatsaihna hun a awm a ni tih kha theihnghilh suh. Chumi inbuatsaihna hun Pathian a zo tih hunah chuan i hun a lo thleng ve chiah ang. Keini chu Lalpan min ko kan te pen chhuak nghal, chuvang chuan rawngbawlna tlo lo, belh chian dawl lo a lo chhuahna zel. Khami pathum kha hre rawh. Vawiin testimony sawi viau tur pawh ka nei lo a, mi angin testimony ropui ka nei lo. Testimony sawi turin request te ka dawng a, ka lawm a, mahse Testimony a hran pah a video siam turin chung tiang mi angin testimony ropui tak ka nei lo. 2003 ah Pathian kohna ka ti dawn nge? Maw? Pathian kohna kan tih khan rawngbawlin a awm a, ringtu piang thar sa kha ka ni. Pathian kohna ka ka zawng hmu chhuak a nih chu. Pathian min ruatna ka zawng hmu chhuak a nih chu. Chutah chuan eng nge ka hmuh? Pathianin hun hnuhnung tur min hmuh tir a. Chu hun hnuhnung tur atana battery anga mite chawm turin min ti kha zawng kha ni ka hna chu. Chuvangin ka hna tur chu fiah takin ka hria chu ka ti lo. Engmaw chen chu ka hna tur hi he hun hnuhnung atan hian ka hria. Pathianin a thar min la min la pe zel turah pawh ngaina kha kha ka teh sawm a ni chu a ni tlangpui mai. Sawi tur chu tlem tlem a awm ang a, a hun a zirin kan sawi zel tur a dah ang. Chuvangin kan sawi duh taka chu chuvangin i hnena Pathian thil tih theihna lan chhuah deuh awm vel khan pen chhuak nghal mai suh. Training hun a awm, inbuatsaihna hun a awm tih hre rawh. Pathianin thu hril tura ko chuan Bible study te, Bible school te engemaw chu foundation i hriat ve ngai. Kohna hmachhuan khan pen chhuak suh. A tlo lo. A tawpah nangmah bawk i beidawng ang. Chung mi hnuah Pathianin i hnena a dah thil tih theihna lan chhuah tir hun, season of manifestation an tih, lan chhuah tir hun i hun a lo la thleng ang. Khami kha nghak changin chumi hma zawng chu inbuatsaihna mi hnuaiah, mi zirtira hnuaiah i mi rin zawng mentor, mentor kan mamawh thlarau a min kaihuaitu thlarau pa te kan hriat tak a, mentor a ni, tuman ka duh lo Lalpa min zirtir ti suh. Pathianin chu tiangin system in hna thawk lo. Pathian system kha kan hriat a ngai. Awle, chuvang tak chuan Pathianin a theihna thil pek give a kha i hnenah thlan i nih chuan complete in a pe sa che. Chuvang tak chuan chu taka chu chu i thil pek a complete famkim sa a pek che chu I than rual khan i hmu chhuak ang. I than loh chuan tlem teh chu i hmu chhuak ang. I than a pawimawh. I than rualin e hei pawh lo awm emaw hei pawh a awm hmuh chhuah zel kha a ni. Chuvangin chuvangin i thil peka kha thlan i nih chuan i thil peka kha a pung lo, a thang lo. Nangmah kha i than a ngai. I thil pek ah khan i thang. I thil pek kha e hei thil pek ka dawng tih kha i thil pek kha nachina ka sawi ang deuh khan heti chin chiah kha i hmu a. I than a zir khan hei hi i hmu chhuak tam thlan i nih chuan umm koh chu dang daih kha kha nakinah kan zir dawn koh chu maw tunah la ni aw chilo chu kan kan pawlh ang chuvangin chuvangin thlan kha i ni i lo ni ta a engvangin nge thlan hi mi in an huat em em thlan te chungah engvang nge huatna a lo thlen kan hriat tur chu. Mi in chhan awm lovin tuh man haw lo. Huat i nih chuan chhan a awm tih kha hre rawh. Chhan awm loin tuh man hre lo. Chuvang tak chuan mi in an huatna chhan te chu thlan i nih vang. Kan hre diam em? Thlan i nih vang khan mi in an hua che. Engvangin nge? Thlan hi miin an huat ber kan tih chuan pakhatnaah thlan i lo ni a, Pathianin company din turin a thlang thei che, pastor turin a thlang thei che, eng area pawh ni rawh se, ball pet ah pawh ni se, eng kha kha mi area kha eng area kha ka care lo, eng area pawh ni rawh se, pastor kher ngai lo, event kher ngai lo, zirtirtu kher ngai lo, eng area pawh ni rawh se, vai kha tel vek thlan i nih phawt chuan miin an hu em em dawn che, an haw ber dawn che, engvangah nge pakhatnaah An hnena an hmuh lo kha i hnenah an hmuh tlat vang a ni. He pa hian kan neih lo ang hi a nei. Josepha khan a u leh naute hnenah a tir a pian tir atangin an haw ringawt nghal lo u leh naute khan. A u leh nauten Josepha in Pathian hnena thil pek gift Pathianin a pek amah in a hriat a, a u naute pawn an hriat atang khan huat a hlawh chiah a ni. Chuvangin miin an huat te khan chhan a awm, a chhan pakhatna chu thlan i nih vang. Engvang nge thlan i nih vanga an huat che? I hnena awm kha an hnenah a awm ve lo vangin an hua che. I physical, i lan dan leh i awm dan leh i khawsak dan leh khang kha a ni lo. I carry a kha, i pai zawk, Pathianin a theihna i hnena i pai zawk kha, nangma chhunga Pathianin a dah a theihna a give a i pai zawk kha, kha khan a ni ti thin urtu chu. Chuvang tak chuan an huatna chung tianga Pathianin a thlan che vang tlat khan a theihna i chhunga a dah a, anni in an thei si lo a, mahse nang khan theihna i nei bawk si a, an neih ve si lo vang khan an hua che a, khan tianga an hua tang chiah te khan nangmah leh nangmah anmahni aia hniam zawka i awm theihna turin an duh ta a ni. Kan hrethiam tur aw, engvangin huat che? An huat che khan nangmah leh nangmah anmahni hnuaia awm anga inngaihtir che khan duh. Engmah i ni lo. Engmah special bik bikna pawh i nei chuang lo. Tih kha khami ngaihdan mahni leh mahni hmuhtir an duh che vangin an ti che a ni. Engvanga maw thlan i ni? A dik taka sawiah chuan. Special bik ni lo la, bik ni lo la an haw peih lo vang che. An huat a chhan che chu bik i nih vang a ni. A ni lo mi? Bik ni lo la chuan haw peih lo vang che. A chhan chu engvang maw? Tumah in chhan awm loin tumah an haw peih lo. Mi in huan hi chu chhan awm. Chhan chu engvang maw? Thlan i nih vang. Pakhatna chuan engvang nge an theih lo a kha, an hnena awm lo kha i hnena awm tlat a. Pakhatna. A pahnihna ah chuan maw? A chhan chu engvang maw? I paia kha hmelma in a hria a ni lo mi? Mi in an hre lo mai thei, mihringin hmelma in a hria. Mosia lo piang tur hi tunge a hria? Hmelma in a hria. Chuvang tak chuan mi an thi. Isua lo piang tur hi tunge a hria? Hmelma in a hria. A lo berah mihring hmangin thihna lo chhuak an lo mi naupangte zingah. I paia kha mihringin an hriat leh hriat loh lo dah tha ang. Hmelma in a hre phawt. Hmelma in a hriat avangin i bula mi zawng zawng kha a rawn hmang ang a, a rawn huat tir ang che nga, engvangah maw pai i nei? Chu i thil paia chu nangma tan chauh pawh ni lovin chhuan leh zel te tana pai, Pathian thil pek, Pathian thil tih theihna, Pathianin a mawhphurhna a pek che mission leh plan kha a nih tak avangin nangma chhuan chauh pawh ni lo, chhuan loh la kal leh zel tur tana pawh thil pawimawh nih vang khan nangmah a tih chhiat chuan chhuan kha ti chhia. Isua kha lo thi ta se la, chhandamna hi engtin nge aw niang? Mosia kha lo thi ta se, engtin nge aw niang? Tih tur kha ngaihtuah an awm ta rawh. Khan tiang deuh chiah kha a ni. Chuvangin, chuvang tak chuan engtin nge i tih tur? Mi inchung tianga an huat tan che a, mi in an ngei che chuan Pathianin i hnena a dah tawh kha hre tawh, nei tawh ang hlimin nangmah kha i khawsa thin ang. Chu Pathianna i hnena a pek thil pek kha i vuan tlat ang. Miin eng ang khawp pawhin an huat che chuan i hriat chian a zirin i hnena awm thlan i nihna zawn chu taka chu nasa leh zualin i chek chhuahpui thei ang. I hriat loh chuan i hriat loh ang chiah khan i lan chhuah tir tlem dawn a ni. I hriat pawimawh. A pahnihnaah chuan engvangin nge thlan te hi huat an nih? A pahnihnaah chuan hriat hlawh a ni tlat. Engvangin mi nan huat che a chhan pahnihna hriat hlawh i ni. Mite chunga awmna thil pek kha i dawng tlat. Lar tum vang leh mi hriat hlawh tum vang a ti pawh kha i ni chuang lo nangmah chuan. Mi in min hmu rawh se, mi in min hre rawh se tih vanga ti ni chuang si lo khan Pathian thlan i nih tlat avang khan i enga kha, i arsia kha, maw arsi, Lal Isua pian khan arsi awm a Bible chuan arsi kha vantirhko a ni thei a, arsi tak tak a ni thei bawk a. Arsi kha awm tlat a ni, eng a awm tlat a ni. Mihring zawng zawngin an hmu mai thei a, mahse a hrefiah lo kha tam tak zawk an awm a, hrefiah an awm a, hmelmah pawn a hrefiah a, a hriatfiah vang taka nausen tih thah kha thah kha a thah tir kha an ta reng a maw lal hmang khan. Chuvangin chuan i arsi kha midang ai eng bik. Lar tum vang pawh ni chuang lo. Mi hmuh tur leh hriat tur vanga ti pawh ni chuang lo nang chuan. Mahse Pathian thlan i nih tlat avang khan i chunga arsi eng a kha a eng ta a. Chu chuan alawm hriat hlawh tir che, mite hriat hlawh tir i nihna chhan kha nangmahni i tan lak vang ni loin Pathianin a thlan che vang khan i chunga Davida'n a sawi ang kha Rapthlak taka duan ka ni. Enge rapthlak tak kan tih kha? Yare, chawimawi tlak, honor, reverence, zah tlak, zah tlaka thrit tura siam ka ni tih kha. Chu chuan a lawm siam che. Chu chuan a lawm chu dinhmun chu hruai che. Nangmah leh nangmah inthlahrungin a ruk te pawn tiin Khawibawni khuaah pawh thutna nung berah thu mahna nangmahin i hriat kher loh pawhin mipuiin an hre tho tho ang che. Nangmah khan hriat hlawh tum vanga plan na pawh nei lovin miin an rawn zawng hmu tho tho ang che. Engvanga maw? Pathian thlan i nih tlat avangin i chunga arsi kha a eng. Chumi avang chuan mi hriat i hlawh a, eng ang kawp pawn inthup tum mahna tlang chhipa mai chu a thuh ruk thei loh tih ang deuh che khan mi in an rawn hre tho tho che, i rawn ding chhuak tho tho che a, chu taka chu i hmelma te khan an duh a zawng lo, hmelma te kan tih khan Setana, Setana hmanrua te khan an duh lo. A chhan chu engvang maw? Anmahni ai khan an chunga arsi ai khan i arsi kha eng zawk tlat a. Anni intheih tawpin lar tumin mi hriat hlawh tumin an bei a. Mahse nang lah chu chung tiang em em pawh i tum lo a, thawk vak pawh ni si lo khan anni ai hriat i hlawh a, anni ai mipui ngaihsak i hlawh chiah kha. I chungah chu chuan thinurna turu lutuk tak mai a kher kherin a siam ta leh zel a ni. Lawmi, an nihna thei tawpa an tan lak, i tan lak viau pawh awm lo khan nang chuan i hlawh leh mai si a, chu tak chuan a ti buai ta a ni. Pathumna, engvang nge tlante chungah huatna hi a lo thlen? A chhan pathumna chu i dinna ah i hre chiang a, thuthlukna nghet tak i siam avang a ni. Pathianin a thlanna chhan che i hria a, chu mai pawh ni lovin he a thlanna chhanah che hian i hmaah eng ang pawh lo ding sela, thulh i tum lo, i chiang lutuk, i ti tho tho dawn tih i chiannaah chu chuan a nih an huatna che. Eng ang pawhin i hmelma te khan block tumin, tih hmingchhiat tumin, i tih theih lohna turin kawng eng ang pawn block che mah sela i kawngah khan. I ngai reng. I tih tur ang i tih chu i ti reng i danglam phah ve chuang lo. Chu tak chuan a ti buai ta a. I chunga huatna a ti pung ta a ni. Engvang maw? Nangmah ti dang thei tur leh nangmah ti tawp thei tur leh nangmah ti ngawi thei tura an ngaih zawng zawng an han ti chung pawh a. I tih lai i ding chuang lo a, i tih tur i tih tho tho na khan an thin kha meiling ang maiin a sat tir zar zar ta a ni. Nangmah tichhetu tura anga an ngaihte zawng zawng khan an tichhe pa chuang si lo che ka. Chu chuan a ni, anmahni ti thin ur zualtu chu a ni. Engvangah maw? Pathian thlanna zawn i hre chiang a, chu Pathian thlanna zawnah chuan tumruh takin i kal tlat avang khan engman an dan zoh hlo che. I chhunga theihna Pathianin a pek che kha i zawng hmuh tlat avangin i theihna a ni lo, ka theihna a ni lo. Krista Kraws hnathawhna avangin Thlarau Thiangin thil tih theihna chu ka hnenah pekin a awm a. Chumi hmang chuan hei hi Pathianin min thlan chhan a nia, hemi thi thur hian theihna ka nei ni tih i hmuh chhuahna khan kawng block tu Setana chuan a block ang che chu. Setana kan tih khan enge kha? Pathianin kan tih khan enge kha? Mihring hmangin Pathianin hna a thawk a, Setana pawn mihring hmang bawkin a thawk ta a. Chu Setana hmanga mihring rawn block tute zawng zawng pawh kha i kher lo, i tih loh phah chuang lo. I tih tur kha i ti miah miah. Palina engvang nge tlan thlan te chungah engvangin nge huatna a lo thlen? Palina chu kha hua haw turin Pathian, nangmah haw turin Pathianin hna thawk. Pathianin mite kha haw turin a tir, mite kha nangmah haw turin a duh engvangah maw Pathianin a thlan che zia double confirmation atan. Pathianin ka thlang che ni tih nangmah ah i lo fiah tawh mai thei. Mahse Pathianin chu ai fiah leh turin ka thlan zia che hi nangmah i fiah mai ni lovin mipui hmangin kan nem nghet enge a ti a, mihring hmangin kan nem nghet enge a ti ta a. Chu a nem nghehna ah chuan tute nge nangmah hawtute kha a ni, nangmah ngeitute kha a ni. Engvangah maw? Tuchina ka sawi kha, Josefa khan Pathianin a hnena a dah a hriat chhuah a tah khan amah chuan a hria a, a nem nghettu nge? A u leh nauten an hriat chiah tang khan ngeina huatna thah hial duhna lo piang double confirmation a ni. True. Chuvangin Pathianin i hnenah enge a dah tih nem nghettu tan Pathianin mi kha a huat tir che a ni. Khang zawng zawng kha enge an huatna che kha Pathian thlan i nih zia nem nghet tur te, nem nghet tirtu an ni. Ropui em? Chuvangin Josefa pawh kha a unauten engmah thlan a ni tih an hriat hmain a u leh naute pawn an hriat hmain an hmangaih lutuk. Enge a pai tih kha hrelo rere zawk chuan chumi chhungah chuan unaute an hmangaih em em mai a ni. Mahse a hnenah engti tur atan nge Pathianin a thlan tih a han man chhuah atang erawh kha chuan a unauten a han hriat chhuah atang phei kha chuan Josefa kha u leh nauten an haw tan ta chiah a ni. Chu chu enge awmzia kha Josefa thlan a nih zia double nemnghettu chu amah in a hrefiah zauh kha ni lo, Pathianin amah hawtute hmang khan double confirmation kha a siam ta a ni. Chuvangin changin huat i hlawh ang. A chang chuan i hmangaih ber ber min haw lo ang a, anni chuan ka chungah chu em em chu an ti lo ang a tih te thleng thleng pawhin i chungah an hua ang che. I beisei miah lo leh a ni thei lo, hei chu ka tan chu min hmangaihtu, min duhsaktu, ka lo tanpui thep i tih ngei ngei i u leh naute i chhungkua zawng zawng te pawh kha an ni thei vek chung mi rang te pawh an huat nei hlawh ang. Khang zawng zawng kha enge kha thlan i nih zia nem nge tirtu te an ni. Pathianin i u leh naute, i pianpui chhung leh kua ngei te pawh kha a thlanna che nem nghehna atan a huat tir ang che nga, misunderstanding hriatthiam lohna a siam tir ang che nga, khati khan a ni. A chhan chu engvang maw? Nangmah ah fel lohna awm loh vang a ni lo. Nangmah ah fel lohna awm vang a ni lo. I dik loh vang a ni lo. Pathianin a thlan che zia mihring hmangin huatna hmangin a confirm a ni. Hmm. Chutah chuan enge an hmuh loh kha i hmu tih kha a chiang ta a nih chuan lawm i. An hmuh loh kha i hmuh tlat vangin chu chuan anmahni kha huat tir che chhan awm lovin tumah an haw lo. Mi an huat che chuan chhan a awm. Nangmah chet sual dan te, i nikhua lo vang te, i tawngkam fimkhur lo vang te khang kha kan sawi lo a. Chung tia ang chung chung a nei chuang si lo a, huatna kha thlan i nih vang a ni. Chang chuan mi in eng ang pawhin an ti cheng a, hmangaihna lantir tal tal a theih tawp a, ngaihdam i tum chung pawhin engah mah ngai chuang lo che a, haw tho tho che pawh khan awm ang. Chung zawng zawng chu engvang maw? Nangmah ni lovin i pai Pathian thil tih theihna an neih ve loh i neih tak si, khami a taka Pathianin a thlan i nihna a thlan na chhan che ti hlawhtling tura a theihna i hnena a pai tir che avang khan an hua che a ni. I ngaihsan zawng tak te, i hmangaih ber ber te in an haw thei che. A chhan chu engvang maw? Chumi hunah chuan mihring hmuh theihah inrinchhan lo a, amah Pathian chung chauha rinna i nghah theihna tur atan a ni. Chumi hun chhungah chuan Pathianin i chhunga a theihna gift thil pek a dah kha khawvel hmuh lam zawng zawngah hmelma te leh dotu che vangin i tan kawng a chip ang, i tan kawng a chep ang. Helamah tih theih loh tih theih loh kawng chep takin a awm ang. Chumi hunah chuan Pathianah chauh rinna, Pathianah chauh bel a. Chumi chhung chuan Pathianin nangmah a awm a thil tih theihna a gift thil pek a kha i thana i hmuh chhuah tam kha Pathianin khatah khan a duh a ni. A chhan chuan thil hi a tluan viau a, miten min duh vut vut viau hi chuan Pathian pawh mamawh lo ang hian kan inhre thin. A chhan chu mipui min duhtu, min leinatu nei ang te kan hre thin a. A chhan chu engkim nei ang khan kan hre thin. Mahse chung zawng zawng chu Pathian tawp a tih hunah an ti tawp ang a, i tan kawng a rawn khar vek ang. Chumi hunah chuan engvang maw? Buaina rawn siam ang changa nangmah i duhsak sak ten an hu ang changa mi an ngei vut vut an hawi vut an haw vut vut ang changa chung zawng zawng chu enge kha double confirmation a ni Pathianin a thlan che zia nem nghehna a ni lawm ang che umm chumi chhung chuan inbuatsaih la khami chhung khan Lalpa'n thil tam tak a tihsak duh che a ni. Sanghnih 12 ah Malaysia pastor in ka thawk tawh a, Sanghnih leh 17 ah ka hna banna ka dil a, ka hna thlaruk lai la awm kha ka chawlhsan a pastor hna. Tichuan Kawlramah rawngbawlna te ka nei a, Mizoramah rawngbawlna te ka nei a, ka rawn kir leh a Sanghnih leh 22. Tichuan ka kir leh a Burma ram India ramah Sanghnih 23 ah ka rawn kir leh chu. Malaysia ramah mi zawng zawng ti mai teh ang aw, keimahni enga ho deuh chuan chi hrang hranga kawng kha block a ni. Kawng kha ka tan block vek a ni. Chung zawng zawng chu nge kha ka tan chuan double confirmation a ni. A hrana in awm a ngai ta a. Hrana awm a ngaih ta ka si chuan Kohhran Myanmar Church in kan din ta a. Pathian khawihna zarah tunah hei tun Sunday May nili 2025 hian kum hnihna kan hmang ve dawn ta. Rawngbawlna duh tawkin ka neih phah thei a, thlarau lamah nasa takin hma ka sawn phah a. Vawiin min dotute kha tumah rilruin ka haw lo. Double ka tan chuan ka double confirmation te vek an ni. Khami lai chhunga ka YouTube video zawng zawng kha en ula, khawi lai atang ka buatsaih nge in rin? Chumi chhunga ka buatsaih vek a ni. Chumi chhunga Lalpana khang zawng zawnga min training na vek a ni. Ka tan chuan a tir kha chuan hrehawm tak a ni. Mahse tunah hian ka hriatthiam tawh hnu chuan hrehawma kha ka tan chuan training a ni. Ka tan chuan Pathianin min thlanna hi ka hria deuh deuh a ni. Umm. Pangana, engvangin nge thlan te hi huat an nih? A chhan pangana chu hei hi a bik ber chu a ni a. An huat na chhan ber che tam tak zinga pakhat chu duhawm kha i ni tlat. Duhawm i ni. Duh thla i ni ka ni dawn nge? Duh thla i ni. Duh awm tura che pawh i ni lo, i awm pawh ni lo, Pathian en arsi kha a thlan che tlat avangin tih tur pakhat tanah i that viau vang leh chumi kha mi viau vang pawh ni loin a thlan che tlat avangin chu a thlanna tur tan te chuan Pathianin midang a thlan ve lo te ai khan i chungah eng a dah ngai. Chumi avang chuan mi in an duh tawp che. Ṭan in lak a mi tih lawm i tum viau pawh kha ni lo, awm mai mai mah la i awm mai mai kha i mawi tawp, miin an duh tawp che. A chhan chu engvang maw? Lucifer-a hnena Pathian enna awm ang deuh chiah khan Pathianin a thlan che a nih tlat avang khan a chungah Pathianin i arsi kha ti eng lian. Chu veleh chuan i hming tih chhiat a han tum ang. Chu veleh miin an huat theihna tur che in mahse an an haw chuang reng reng lo che a. A chang leh nangmah dik lohna, nangmah sawi chhiahna tur an han zawng ang a, an hmu lo ang a, a tawpah chuan an han phuah chawp ang a, maw mi? An han phuah chawp ang a, tichuan midang kha dawt i chungchang khan an han hrilh kual ang a, a awi tawk an awm ang a, i hming tih chhiat kohhran ti keh pa, chumi ti keh pa, eiru pa, chi hrang hrang khan a han ti dawn a ni. Mahse chumi chung si chuan theihtawpa i hming chhiatna tura ṭan an lak a, an beih tawh hnuah pawh mi khan an la duh tho tho chi khatah khanin a tuar thei lo. I hming chhiat kha en nawm an chak lutuk. Hmelma pa mi zia vek a nia. Mahse Pathian enna kha i chungah awm tlat. Chu tak chuan theihtawpa i hming tihchhiat tih mualpho an tum chung pawha nangmah duhtu an la awm tlat che vang khan chu chuan a ni ti thin ur zual a ni. A chhan chu engvang maw? Nangmah leh nangmah i inthlang chawp lo. A thlangtu hi amah a ni lo, Pathian thlan a ni tih kha an hreng hre chhuak pha zo lo. Chung tiang thleng hreng hre chhuak pha zo ni se an haw miah lo ang che. Kha lama hre pha lo reng reng khan an do zel ang che, ringtu zingah, inti zingah. Pathian thua ngawl te mai ang aw, Pathian thua bil ho kha. Chuvang chuan Pathian thlan i ni tih kha hre lovin nangmah leh nangmah inthlan a maw tih ngai ho khan theihtawpin an bei che a. Mahse Pathian thlan kha i lo ni rung reng si a. Mihring tih chhiat theih kha i ni tlat si lo vang khan duhtu kha i nei tho tho si a. Chu chuan a ni huat tir ka ni. A mak lo tur aw. Chuvangin thlan i ni avanga an hua che kha mak miah lo. A chhan chu Bible in a sawi a. Mi tam tak chu ko an ni. Mahse tlem te chauh thlan an ni. Chumi thlan zingah chuan nang leh kei kan lo tel a nih chuan Mathai bung 22 chang 14 ah chuan kohte chu tam tak an ni a, mahse tlante erawh chu tlemte an nih avangin kohte zingah khan tam tak an ni a, thlante zingah khan tlemte an lo ni ta a, tlemte zingah khan nang leh kei kha kan lo tel thei ta a nih chuan Thlan tlemte zingah nang leh kei i lo tel a nih chuan sikul fee kha i pek a ngai. Englo mi? I sikul fee kha i pek a ngai, man pek a ngai. Pathianin a chhan, Pathian thlan tena man an pek thin a kha. Thlan te tlemte zingah i tel a nih chuan nang pawhin i pek ve a ngai. Tunge Pathian thlan chawimawi reng nia mi tumah huat hlawh loh, chawimawi vut vut hlawh Bible-a i hriat zawng zawng kha hming han la teh. Amah Pathian meuh tisa rawn piang Isua te engtin nge awm? Isua hi thlan nge koh? Thlan a ni. Huat a hlawh chu sawi suh, khen beh hian a ni. Chuvangin an pek chuan nang leh kei pawh thlan kan nih chuan engvang nge kan pek ve loh na tur chhan? I pe ngei ngei dawn. Chu a man chu nge ni dawn kha thlan zawng zawng tena an lo pek thin. Society atangin hnawl te i hlawh thei, chhungkua atangin hnawl i hlawh thei, kohhran atangin hnawl i hlawh thei, huat i hlawh thei. Khang zawng zawng kha ni mi thlan te zawng zawng ina an lo tawrh vek. Nang leh kei kan nih avang kan tawrhna tur chhan a awm lo. Engvang nge kan tawrhna tur chhan thlan i nih vang? Chuvang te chuan thlan i nih chuan Bible chuan engtin nge tih kha? Luka bung 12 chang 48 ah chuan tu hnenah pawh lai te chauh hi tu hnenah pawh tam tak pek a hnenah Pathianin i hnenah tam tak a thlanna chhan te tih tur tam tak thlanna a neih che chuan amah atangin nangmah atangin tam tak kha phut a niang. Pathianin thlan chhan che nei a, kha a thlan chhan che kha a tam a zirin a man i pek tam a ngai. Hotu vut vut i ngah chuan a man a tam hle a ni tih kha hre rawh. I paia kha mai mai a ni lo, mi huat tham a ni tih kha hre rawh. Sikul fee kha i pek teuh a ngai. Kan hrethiam tur aw. Chutah chuan kan lo kha pen ta. Tawp kha the tawp ni 15 vel ka tih chuan ka tawp dawn. Chuvang chuan min huatna chhan panga kha kan hre reng ang. Tichuan thlan i lo ni ta a, i thlarau a chak leh chak lo kha pawimawh leh ta. Engtin nge thlarau a chak chak lo tih i hriat thei ang? I vantirhkoh hre tur chuan vantirhkoh chanchin pawh ka sawi chauh tawh a, i duh chuan lo thlir ang. Nangmah vantirhkoh Pathianin a i rawngbâwl tura a tih hre thei tur chuan Thlarau a kan chak a ngai, thlarau chak kan neih ngai, strong spirit kan neih ngai, strong in spirit nih a ngai, thlarau a chak a ngai. Thlarau a i chak loh chuan i van tir koh kha i hre thei lo. Chuvang chuan Luka bung khat chang sawmriat ah hian en ta ila, tin naupang chu a lo thang a, a thang a, tin thlarau ah tih chak chho a ni a, thlarau ah hian eng awm a, tih chak chho a ni. Thlarau ah kan chak a ngai. Chu chauh chuan ka van tir koh, i van tir koh hi i hre thei. A nih chuan i chak lo, thlarau chak lo, i thlarau a chak lo tih hi engtin nge i hriat thei ang? A pawimawh ania, chak kha hriat a ni lo. Chak loh i hriat loh chu i chak thei lo. Chuvangin i chak loh i hriat chuan i chak dawn. I chak loh chuan enge pakhatna ah thlarau ah ka chak lo i ti a, a sign, a symptom pakhatna chu a tul hunah pawh darkar khat ai tam i tawngtai thei lo. Chumi hun a nih chuan thlarauah i chak lo tih chhinchhiahna a ni. Nitin khat darkar khat reng tur tihna a ni lo a, a ni reng thei bawk a. Darkar khat i tawngtaina kha engtiang ang nge tih pawh hre hre thei lo khawpin darkar khat i tawngtaina kha a hun a rei tawh. Tawngtai miah lo pawh a ni thei. Chung mi zia Facebook leh game leh thil dang tur chuan darkar thum, darkar nga, darkar ruk ti thei bawk si. Lalpa nena inkung kaih hun hman tur tih chuan darkar khat kha rei tak viau a nih chuan thlarau ah i chak lo tih symptom a ni. Chuvang te chuan eng nge ni ta? Chu taka chu thlarau chak lo chhinchhiahna pakhatna a ni. Darkar khat a tul hun pawh ai tawngtai thei lo. Tawngtaia kha pawimawh a ni. A pahnihnaah chuan i thlarau chak lo a ni tih chhinchhiahna a pahnihnaah chuan i mang i hre chei tawh lo. Mang chu ka nei tih i hria, mahse i mang kha i hre thei tawh lo. Chu chu engvang nge kan tih chuan thlarau i thlarau chak lo. Mahni mang hi tumah hrilh kan mamawh lo a ni lawm i? Mahni mang a mang tu ber pawhin kan hre tawh lo a ni tih awmzia chu ka thlarau a chak lo a ni tih kha i hriat a ngai a. I mang i chhar let thei tawh lo a awmzia i ko let thei tawh lo. I thlar mang lamah thlarau in i thlarau in mang i nei a, chu i mang a chu i sawl ah a awmzia emaw i mang i hre fiah thei tawh lo nih chuan chu chu i thlarau a chak lo tih chhinchhiahna a ni ta a. Mang chu i nei mahse i mang hre thei nghilh tlat. Mahse i tawngtai tam chuan mang i nei tam anga i mang kha i hre thei bawk ang, a chhan chu engvang maw? I thlarau internal kha chak. An thiam tur aw. Chuvang ta chuan e khai tunlai chu ka tawngtai peih tawh lo. I tih chuan chumi awmzia chu nge kha? Chawnghei tawngtai i mamawh thlarau i thlarau a chak lo. Pakhatna chuan enge kha? Darkar khat ai bak tam i tawngtai thei lo. A pahnihna chuan i mang i theihnghilh mang nei i mang chu i nei i mang nei tih pawh i hria mahse i mang i hre thei tawh lo. I i i mang kha i i retrieve. I chhar let thei tawh lo, i ko let thei tawh lo, i neih thu chauh hria. I thlarau chak loh vang. Ani chu engtin nge i tih dawn? Tawngtai pui peih tawh lo. Eng nge i tih dawn? Chawnghei tur tah khan Psalm number 35 chang 13 ah chuan Psalm in engtin nge a tih? Nimahsela kei erawh chu an dam laiin an silfen chu sai i puan a ni a, chawngheina nen an sawl chu a ti lawm a, tin ka tawngtaina chu keimah nem chungah ngei a rawn tir leh. Tawngtai peih lohna kha kan nei ta. Engvang maw? Thlarau chak lo kan nei. Engtin nge chak ang? Chawnghei nen i tih khan i tawngtai lehna kha, tawngtai nuam i tihna kha rawn kir leh ang. Kan hrethiam dawn kha. Umm. Chuvangin, chuvang te chuan tawngtai peih tawh lo leh tawngtai tur hre thei tawh lo khawp leh mang enge awmzia mang pawh hre thei tawh lo tur dinhmun khawpah tur dinhmunah a thlarau kha chak lo a nih chu. Lawm i? Chuvang tak chuan kan tawngtai beih a hlawh chuan ho mai mai ah ngai suh. I tawpna tur leh Pathianin a thlan chhanna che thleng a khawih pawi thei tah khan a tel. I tawngtai nun. A chhan chu i tawngtai kha beih a tawk a, tawngtai peih tawh lo, tawngtai tur hre tawh lo a nih chuan i nunna nen an kungkai, i engkim nen khan an kungkai. Nangmah ngeia kha i tawngtai beih a tawh chuan nangmah nge kha beih i tawk tihna a ni. Chutiang chuan tawngtai tura kun leh fat fat chawnghei tawngtaina nena kir leh tur. A pathumna, i thlarau a chak lo tih i hriat theih turin a pathumna chuan a nge? Dawt eng lai pawn a sawi reng. Eng ang khaw pawn tawngtai tam mah la, nang chu dawt sawi reng mi i nih phawt chuan thu tak sawi thei lo, dawt lo chu tlei thei lo i nih phawt chuan Nangma chhungah Pathian Thlarau Thianghlim aia chak zawk thlarau dang a awm tihna a ni. Thu tak sawi duh, mahse sawi thei lo. Tawngtai! Tawngtai pawh tawngtai tam, mahse thu tak sawi thei lo. Engvang nge? A thlarau a chak lo. Engvang nge chak lo? A chhungah Pathian Pathian Thlarau aia chak zawk thlarau dang a awm vang. Chuvang tak chuan Johana lehkha tawn pakhatna Bunglia, Changlia, Fanaute u, nangni chu Pathian atanga chhuak in ni a, tin, anmahni chu, anmahni pawn lam thlarau zawng zawng chu in hneh tawh e, nangmahni awm a ni chu khawvela awm ai chuan ropui nasa zawk a ni. Khawvela sual leh ramhuaite aiin ka chhunga awm Krista, Pathian Thlarau Thianghlim a chak zawk a ni, a tih laiin tawngtai si, dawt sawi, Nuam ti tlat dawt sawi lo a awm thei lo, thu tak sawi ngai reng reng lo mi nih chuan i chhung a awm kha chak lo a, pawn a awm thlarau sual kha chak zawk a, chuvangin dawt sawi zel. A chhan chu engvang maw? Dawt in pa chu dawt pa a ti em? Dawt hi Pathian hnen atang a ni lo. Dawt pa chu Setana a ni. Chuvang tak chuan dawt hi Pathian in a hua, thufingte bung 12 chang 22 ah mui dawt thei hi Lalpa hnena tenawmna a ni. Dawt reng reng Pathian in a hua, dawt sawi hmang mi nih chuan a hlauhawm ber te zinga mi a ni. A dik taka sawi chuan Bible in a sawi khang ho kha hnawh chhuah tur, society tang pawhin se hnawh chhuah zawk tur a ni. Engvangah maw Bible chuan chanchin tha kengtute chanchin tha maw chanchin tha eh tidarhtute ke chu a va mawi em a tih laiin mi ni lo zawnga gossip rel dawt a mi sawi reng kha malsawmna a ni lo. Kha kha enge kan tih chuan thlarau nun Ti zawm chhia leh ti chhia leh ti sual, mi rel leh dawt sawi ai bak a awm, thil dang a awm lo. Chumi bulah i awm reng a nih chuan engtik lai mai unau i thlarau hi chak thei lo. Sawi tam a ngai lo. A dawt sawi reng a kha thlarau, a thlarau a chak lo. A chhunga Pathian thlarau thianghlim kha a chak lo a, thlarau dang an chak zawk chuvang a dawt sawi reng a ni. Chumi zingah chuan i awm ui thlarau pawl thar i ka ti ka chu dawt i sawi nalh lutuk, a thlarau i kai tawh. Sawi tur dang a awm lo reng reng. Chuvang te chuan khang mi reng reng kha a hlat a hlat thei bar awm tur a, mi hlauhawm lutuk an ni. Bible chuan khang ho kha hnawh chhuah tur, peih bo tur an ti a, chhan chu engvang maw? Mihring thlarau ah, i thlarau chhungah khan passiveness an ti, che chang thei lo in siam kha dawt sawi, i ngaithla i ngaithla chu, a chhan chu thu kan tih tawngkam kan ti lal Isuan ka thu hi nunna ania thlarau a ni, thlarau a ni, thlarau dik lo rawn sem a ram sem a i lo awi a, amah ang chiah kha i ni, dawt sawi sawi ang a chi rel kual kha. Chumi chung chuan engtin nge Thlarau Thianghlim pawl thei ang? Ani chuan Pathian hi dawt ah awm tih kha a ni dawn. Hmui dawt thei te hi Lalpa hnehna atanga ten awm a ni. Pathianin hmui dawt thei a awm ngai lo. Mui te thei rere chu thlarau dang ami a ni. Chuvang te chuan a palina ah chuan i thlarau a chak lo tih engtin nge i hriat ang? Palina ah chuan chapo na i nei. Pathianin mi chapo a do a, mi inngaithlawm te a chawng sang thin. Jakob-a bung li chang ruk ning ka hria. Nimahsela ani chuan khawngaihna leh zual a pe thin a, chuvangin ani chuan a sawi ta a, Pathianin chapo te a do dan a, nimahse inngaithlawm te hnenah khawngaihna a pe thin. Chuvang te chuan thlarau chak tak a nia, a chapo tih kha thei lo re re, a chapo te chuan chu thlarau chak lo vang. Mi thlarau a chak chuan a chapo thei lo bawk. A thianghlim viau nen a tawp tih ang kha a ni. Thlarau a chak khawp mai, mahse a chapo a awm thei lo. A thianghlim viau nen a tawp a awm thei miah lo ang chiah khan. Thlarau a chak a, a chapo tih kha chu dawt a ni. A chapo na chhan kha thlarau chak lo vang zawk alawm. Kan hrethiam tur aw. Pangana, i thlarau a chak lo tih chhinchhiahna a sign pangana chu i tawng hriat lo a kha a thlak lo. I tawng hriat lo a kha a thlak lo. Kum 20 kal ta a i tawng hriat lo a kha tun hnuah pawh kha tawng hriat lo bawk kha. Kum 20 kal ta khan tawng hriat lo tit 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 kum 20 hnu lamah pawh tit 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 i tih chuan i thlarau a chak lo. I thlarau a chak chuan i tawng hriat loh pawh kha a dang a chak. A chhan chu thlarau a i than apiangin, thlarau a i than apiangin i tawngkam tuna i then leh rual i biakna i tawngkam pawh a dang tlukin thlarau a Pathian i dawr pawhna i tawng hriat loh pawh a dang vek. Tru, chuvang te chuan vawinia khang kan zir kha khawi sikul ah mah inzir lo mai thei a ni, thenkhat chuan thenkhat tan chuan hre tawh pawh a ni thei a, mahse vawinia thenkhat tan kha thu khan in nun kai hruai cho sela, huat mi nan huat che kha i nun khaw loh vang te nangmah dik loh vang pawh a ni si lo a, mi nan huat a chhan te kha chinga awm a ni tih kha hria in beidawng suh la Lalpa koh Lalpa thlanna zawn che, sorry, Lalpa thlanna zawn che kha zawng hmu la. Chumi hnuaiah chuan Lalpa'n a kohna zawn a pek, thil pek, a theihna a pek che kha hmu chhuak vek turin mi hnuaia kuna tul leh tul tul kulna, mi hnuaia mi kaihhruai i mamawh leh Mi kaihhruaiin awm la, inngai tlawm takin awm la, Lalpan a tawp a thlen dawn che a ni. Nangma tanah chauh Lalpan a thlan che kha a ni lo, chhuan lo la kal leh dawn tuar a ni. Mosia pian chuan Israel fate Aikawpta atanga chhuah an nih chhan che. Tunge duh ang chu? Setanan a duh lo, chuvang taka tihhlum a duh. Isua lo piang tur khan enge Isua lo piang chauh kha a ni lo, Isua lo piang a, a nghawng tur kha Setanan a hria, chuvang taka Setanan a huan chhan kha a ni. Nang pawh i ni. Chuvang te chuan hlim la lawm la, mi a hawtu che kha ngai pawimawh suh la, lawmtu te tam tak an awm a ni tih hria in chu nangmah lawmtu che, nangmah duhtu te kha pawng kawm tam la, an bulah awm tam la, Lalpana a thlanna chhan takah che khan hlawhtling takin i kal thei dawn nia. Lalpan ngaithlatute malsawm theuh che rawh se, ka lawm e.